Tunah chuan thlalak edit thiam tak tak kha kan en leh dawn a ni. Tunah lo en tan ang. Kan hma basketball lo lang ting tang hi i ti bo daih thei ngem? Ti bo thei e. A kut tum hum kher khi hum loh tir dan a awm em? Awm e. Helai hmun mawi zet mai hi nawm hmel loh deuh hlekin i edit thiam angem? Ti hian aw. Tennis ka khel lai ang ni lovin siam teh a. Ka siam zo tawh e. Kan ui thut dan hi a mawi lo. Mawi deuhin a thut tir thiam em? Aw thiam e. Thil eng emaw tak a kutah khian tham tir la a pa sut ang. Heti hian aw. A hnunga savawm lo lang hian a ti hlauhawm a, siam tha deuh teh. Heti hian a hlauhawm loh deuh em? Hei aia la cool hian i siam thiam angem? Heti hian a cool tawh khawp mai. Mi pakhat a awm lohna tura awm a awm tlat, han siam ran teh le. Heti hian a dik tawh em? Ka fanu hian eng emaw tak a kap angin siam teh a, heti hian aw. Ka ui te muhil hi muhil lo angin siam teh. Ka siam tawh e. Ka ui awm dan hi mak e, engtin emaw tak siam tha teh. Ka siam tha tawh e. Kan zawhte hi cute asin. Nia cute hle mai. Sava hi heater bul hnai deuh hlekah hian i dah thei em? Ka dah tawh e. Polythene khum khi a fuh chiah lo, han siam tha deuh teh. Heti hian a fuh tawh ang. He kelawmna hi hei aia sangah hian han awm tir teh. Heti hian a tha em? A cute reuh sin. Heti hian a cute zawk ka ti. He thlalak hi a awihawm loh lutuk a, siam tha deuh teh. Heti hian a awihawm deuh tawh ang. A mei khi khi aia lang ropui zawkin min siam sak la, ti hian a ropui em? Balhla ka pe lai ni lovin thil dang ka pe lai angin siam teh ka siam zo ta. Ka nupui hi a nui nasa mah mah a ni, siam tha teh ka siam zo ta. Carrot ber kher a pe ta, a awih awm loh deuh hlek, thil dang peh tir ang aw. Kan ui hi boruak ah a awm ang ni lo deuh hlekin siam thei ngem ti hian aw. Rannung hlawm deuh a i siam thiam angem? Siam thiam e. A mawi ti ve fu lo maw? Nia ti hian a mawi leh zual. A khawngaihthlak reuh sin. Nia khawngaihthlak khawp mai. Kel hi a taksa pumpui ti lang thiam angem? Thiam e. Kan hnunga mihang pa khi a tlan ve lo a, kan zavai a tlan vek anga lan kan duh sia, siam tha teh. Tihian in zavaiin in tlan vek ta. Mihring tak tak a ang ve hle mai a tawng. Ti hian a ang zawk lo maw? Awle khati zawng kha tun tum atana kan en theih chu ni leh phawt se, video dangah kan inhmu leh vek dawn nia. Nia tuna kan awmna lai hi mat lei ania hei kan haw kawng ania lei hi a tui ve reuh khawp mai chuan a kohhran la kual chin teh hei mipa a zat ve a lai takah kan ding a ni chuanin tui hi a tam em maw chuanin hei a tam ve reuh ni khu a hma chuan a laiah te khuan kan kal zawk zawk thin a mahse tin hei tun hi. September thla tawp lampang a ni a ruah hi a tla zeuh zeuh bawk a chuvang pawh a ni maithei a chuanin haw kan thiampa hian eng nge a sawi ve duh kan lo en ang. Le mat lui hi chhim lamah chuan lui lian leh tangkai ve tak mai nia hmar lampanga tawng lui kan tih ang deuh zet hian helamah chuanin a hming thang ve em em mai a a tangkai bawk a tin mat lui hi mat lui kamah hianin hei kan hmuh ang hianin a kam vel hi ngawiin a la a la ngaw tha em em mai a boruak han hip thaw ven vel nan pawh a la tha em em a nungcha te hi humhalh chho zel hi a tha in ka hria a hei Mizoram ti mawi tu a ni ve a ni. Nungcha nungcha lai kha kan sawi lawk nungcha hi ih chhim lampang ho hianin nungcha kan ti a hmar lampang ho hian nungcha an ti a hei hi inhnial nei tam khawp mai a a enge dik pawh ka hre lo a. Ih facebook eh mahnia ka video siam thinah pawh nungcha ka sawi khan an sawisel nasa thin thin khawp mai a mah chu chhim lampang hian nungcha tia kan sawi thin avang hianin hei hi chu tawng hi chu inchuh hleih theih lo a ni a dik zawk pawh awm hlei thei lo hei hi kan sawi mai mai. Hetiang a zuang tha duh tur khawp a TV a kan lo hmuh thin te hi tak tak a neih chuan in ah tawng ve nual a ngai ang. An phut ngawt ni maw tawng. Umm a thuk zawng hi a hmuh theih vak lo va tichuan hei ah van dum pawl raih mai kan han hmu a. Tin a pangah hian hei thing mawi em em mai maw vei nei hianin hei tui hi nu tlat mai a a lang pawl ram thei lo a. A han pa hlak a ka la chak awm khawp mai. A lo video. Kan thian te ho hi la rawh. Ha hmel te hi Kan zinpui te an ni. Kan zinpui te an nih hlawm hi. Hei kan thiannu a nia he lamah hian an lo bial kalh mai a eng nge niin bial kan tih chuan eng nge niin buaipui laih laih kan tih chuan aw an phone in thla an inlak an en vel a ni hi hei. Rawn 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 hawi rawn hawi zel teu rawn hawi zel teu. Chak bang sang. Chak bang sang. Remruata. Remruata the rider. A chhuah hunah chuan a chhuah hun kha chuan zawk rawh.